motivated life family te ni lai mai kanin mutolowa hei tuk ina sermon tharne karon kirle a ngai dam dil kangaya thupa choi kangaya kan kau khan zai pol te ne retreat kan ne ya ram noi kan riaka internet connection tha kan nei lo wangin sermon thar karon da theilowa ten khaten phone ate min ron zota sms te whatsapp lama ate min ron zota internet connection kan nei lo wangi tia kan soidua sermon hi tam tak rikota dalok ka du lem lawa thar zel pathianina min pol tharna ang zele ka ril ruwa le kan ngai tu na ron da te kan ni tinuna ta na poimo tu te ron da zel ka tuma wangin thar zel da ka tuma chu wang chon ka zina pi apoin ka zina hin ka record chop mai zela internet connection kan nei lo chang e roi chona boi thlak ve thin khop maya tuntum pokhan internet connection kan nei lo wani ti kha mi lo riat sakula min lo ngai thiam turin kan ngen cheu ni ole pathian thu thiang li mi lo ngai thale tiang timothea thon ni na bungli changsari thui kan siarange inti siang na tha chu ka bezo to ka tlan siang na kong chu ka hlen to rina chu ka vong reng to ni tuna chon felal lu khum chu ka tan daina om to chu lalpa ngai to du fel tak tuan chu minia chu mi penga ka hna chau ni lovin a in lara ngai a piang te hna po lalpa na thu kan sia de kan zatan mal som ro se amen he khovela hian kan pian ma mihring chi mai kan ni lai tang to in tlan siang na kong kan be to a sermon masalama ka soi to ang khan he khovela mihring aron piang chuak te hi chu kha in tlan siang na khan champion kan lo ni to a pakhat na ni chunga he khovel eng ma chon hi kan ni chu ti rual chon he khovel eng kan han ma chon nu a po in ti siang na sang kan be thina chung in ti siang na sang kan be na konga chon he hring nuna hian survive tur ding chuak tur le atop thleng tura pathianina adon te kan ni sual thu nei na hnuai kan omla hian he in tlan sia ka kan tlan na hian a chang chon he sual setana hian tlomai turin minti fo thina ni nimasala kan pathian chon he khovela hian tlom turin min da lawa in tlan sia na chu beya in tlan sia na chu kan tlan chake mo tlan chak lawe mo pakhana kan ni emo ni lawe mo in tlan sia na chu bezo vek turin le in tlan sia na kong chu zo turin min tia hetila tir ko bola so yang khan in ti siang na tha chu ka bezo to ka in tlan siang na kong chu ka hlen to rina chu ka vong reng to ni ati ang hi ni turin min du ni ti kha hrema sataila a tha in ka hria kum sang khan zakwa somruk pariat khan olympic hi mexico rama ngania ti chuan kha mexico huna in olympic an nga khan marathon kan ti thui tak mai in tlan siak na khan mi pakhat na ni mi alo ma se minglang sar deuh mai omni hepa hi a ming chu John Stephen ania John Stephen akari ania Tanzania rama mi ania pakhatna ni mi alo ma se alar mai ni achan chu kha Olympic Games a khan he Tanzania marathon tlan thin John Stephen hi a in hliam pal hlau maya ti chuan a in hliam pala a ke tina a in tlan sek na kong a khana tlan hlei thelo thian te zong khanan tlan pel don tlan pel so a to pa phei chuanin ama kha atlan thlen ve ma khanin Ethiopian lampang mi marathon tlan thin de kha pakhana lo ni der to kha pakhana ina finishing line at top atlan thlen to nu darkar khata po khanin John Stephen hi ala tlan thleng lei theilowa mi te chon chol to mai turin ti a ke chu ati na ta wang khan anna a baina sa mai box ya ma se John Stephen hi a top du mi alo me ti chuan atlan luize atlan zela marathon chu tlan ze a topa pakhana lo mandong tu Ethiopian runner ten an thlen to nu dakar khachong azon finishing line chu wa thleng ve ta mi te chun lo out tur maya ti chon journalist chuna ma chun an kom eng wangin nge bansan mai lo ini eng wanga bansan mai lo ngei ni in liam chung chun nga tingai tlan lui ti zon an zota John Stephen chon ti hian zo atena chang ta karam Tanzania rama mi te hianin he in ti siak na hian bansan mai turin miron tlan ti lawa atop finishing line thleng nge turin min be se chu wang chon atop finishing line thlen nge ka tu mani te ni ekhovela hian pathian nena kan jin konga hian setana hian atop kan thleng ti hlau me a finishing line hi kan thleng ti hlau me ni chu wang chon min ti boy thei tur thil sang kan huna ron da thina setana hlau ber chu kan tlan hlau lowa kan tlan chak hlau lowa kan tlan mon po hlau lem lo at
top kan thlen finishing line kan thlen awan kan thlen hi lau em mai ni ma se kan pathian ve thunga ro chuan kan tlan chak lo kha angai tu lawa kan tlan dan style po angai tu lo apoi mo berati jok chu kan pathian in atop arin top khamin thlen pui tuma chatuan nun kan ne nge atop a finishing line kan thlen kha atum em mai ni chu ti rual chuan mel ma pa setana ve thunga ro chuan kan soitak ang khan atop kan thlen hi a lau em mai ni hetilai tir ko pol anga in tlan siang na tha chu ka bezo to a ka kong ka hlen to ni rina chu ka vong renga ni ati ang kan ti hi thlen lau em mai ni chu wang chuan setana hian tactic rang amang ta tukina hian setana tactic man jinga aman tlang lon berle effective em mai chu hei hi ni chhungkua hi ni setana hian eng kimi chhungkua tongin ain tran ti a em mai chu wang chuan chhungkua hi ti dar ti ke hi atum perani chhungkua atanga in enkol na afel to lo chuan engmai afel tak thei to lo ole in tlan sek na chungchang a kan soilak lo boka in tlan sek na pakhat ming thang de mai pakhat soile lok kadua kumsang ni le som pahnia khanin marathon ang chi tho cross country race an tia chu engani Spain rama khan an tlana ti chuan chu cross country race an tlan lai chuanin Ivan Fernandez anaya kha chaktakin atlana ama chuanin Abel mutai atlana Abel mutai chu pakhana ni ngei don ti kha achiang em to mai ni a finishing line kan thleng trap to a finishing line an thleng trap to khan atnunga tlan Ivan Fernandez anaya po khanin pakhana ni thei to don lo ti kha khrachiang em mai amma atlan Abel mutai kha pakhana ni ngei tur angai to ni nima sela Abel mutai khanin thil pakhat hria chula nei tlat meya line lo in rin chuk kha finishing line e motia meter eng mozat ala omti khan ading ta dei mai ni pakhana ni toy mo intia ma se anunga ron tlan Ivan Fernandez khanin Abel mutai kha tlan pel ta mai lo chuan anor ta finishing line ila thlenglo atia anor pheya ti chuan atop kha wa thlen ma saktir ta ni ani na taka chuan Ivan Fernandez khan duni se Abel mutai kha tlan pel thei reng ani ma se tlan pel tum lo atlan pel lawa chu ai chuan a hriat thiam lo a hriat fu lo kha a hril fia ama pakhana ni thei ngei na tur kha a sacrifice ta a hlan ta ti chuan Abel mutai kha pakhatna ni tir ta ni in tlan se kan zawa journalist chuan makan ti em Ivan Fernandez an hena chuan pakhatna ni thei ni reng sia nga tinge pakhatna ni lo khan Abel mutai kha pakhatna ni tiri engwang ni tir ngei ni antia Ivan Fernandez an pakhana kan itir leine Abel mutai kha ke ai ma de na tlana pakhana ni ngei don ti hin mu velo em ni atia o itlan pel thei reng alom nga tinge tlan pel mai lo antia ma se ni join tinge chan Abel mutai khan thil a hriat suala wangin kha finishing line kha wathleng lo mai ani a fair takle chaktaka diktaka pakhana kan idon lo ai chuan pakhana ni lo mai kha ka du jok ni Abel mutai kha fair takin tlan taila hype lo sa chu pakhana ni ngei tur ni tlan pel taila ka in thiam thei don lo chu mai la ni lo kha ti lai ta khan Abel mutai na a hriat suala wang khan ke khan thereng chung si in tlan pel taila kanuin engtin nge ngayang kanu ngai dana ni lo to panga te ani kha thu kha khovela dar choi me athon tu kha inhria in ka ringa alar em mai ni Ivan Fernandez anu na thu soi tu ro pui ber chu enge ka jot chhungkua tang bok khan ani anu khan fair takle dikta ka chak turina duwa makde umai chu covid lai khan no pang thiam thei em lo po kha anron ti tha thut thlom mai ni nga tinge kan ti chuan online in exam an ma chon che mai chu nu le pa the khana then chun zia saka then kha chun enton tira no pang thiam the ngai reng lo po online na exam lai chuan then tu pakhat na den ron nia kha poi em mai ni nu le pa the khan an fa the kha bum na an ron zir tir ngala ni mizoram ma hian chhungkua kan ngai tha em kan ti te ang khotlanga kan in mang khotlang in man hi tha e ko khrana in man po tha e ma se nu no pangte te po fa te no pangte te an ni lai en kol ngai rual an ni lain biak ko khan program ming puin kan chuak tam lu tuka cholnia kan chuak chun chung tenen kan chuaka cholni chuak hi ta hin ka soitel ani lo zai pol nu ho thil engmo in ti hlimna kan chuak kola in lama kan fa te kan op tam lawa chu chuan kan rama hin nget na satakin aron thlen ta ni
pathianin kan rong bona tur rang ada nu te an fa te an la te lai chuan pathianin ada poimo ber chu an fa te en kol hi ni fa te en kol ngai tha biak in le a che vela tei mai ko ran nu ho programa tei mai te hi pathian lom zong ani ke chuan karing lo ani amar chu mi an tui hul to an hul har to anin mangani chuan a thalatuk in man kha thani chuti rual chuan pathianin kan kuta ro ada kan fa te hlam chia kan fa te en kol aya hetiang ang thil vela kanin mangkwal de ani chuan ninununga soifia turi kan nei ngei ke chuan karing tlat mai ni hei ta ki setana thang kam chu ni ta thin ani tin chu mai lani lo nu ho chau palo pa ho po kani tho mizo mi pa te inti pa tak mai kan nia mizo society a hian mi pa fa en kola kan hlo cham em maya abul ber pakhat chu pa ber chhungko pa in chhungkua kan ngai sak lo wangni kan fa pa ten en in leichina tha kan nei lawa pa le fa in belei theilo pa le fa ti ngai mi lo chhungkoi kan tam em mai ni nga tinge kan ti jon kan fa ten en quality time mo sap trong takin hun duom hun tha hun limom kan mang ho tlem lu tuka sumle pai kan ui lu tuka chuwang chuan chhungkua in leichin tha relationship tha kan nei lawa ti chon mi pafa tam tak te chu kholai an tam ta hei kachi thina mi pafa fel takaron seilian te hi annu te ai ma poimo jong ne kamu chu an pa te ne ni mi panau pang fel takaron thang lian te an pa te nen in leichina thatak an nei tlang pui an pa te nen motor an siam ho theya a huana nan thok ho theya an ti ho theya fiam thu an tho ho thei thina ni khang mi te kha chu an him deuh nge chuan ka hria mei che fa chun la zeom mi pa fa en kola heti tak me mi zo society kan hlo chamna chana in soi tur tam tak omanga mi pa fa kan chhor ngai lo te chu a factor poimo takani ang chuti rual chon keina ka mu ve thunga chu pa in a fa te angai sak tok lo na hi achan tam bul poi ber pakhata chon ka ngaya fa te chu ngai sakanin ti mei te zirna kan pe a in khom ro kan te le kha zero kan tia ele in tu tha kan pe kha ringot kha tok lo no pang thang lian ani la ya nu le pa ina quality time hun lim om kan man ho puya kan in fiam pui bo ka fiam thu te kan tho hawa kan ele in te kan ei hawa kan zin hawa luya te kan kal hawa kan in fiam hawi atang kai tak zetani hei tak hi setana chon a em maya chhungkua hi quality time nei theilo le khopa boy turin setana hian na satakin kanuna thuaron choi thinani chu wang chuan setana bumna hian ho I omlo ngu ti hi tukina hian karon soi du chu ani ta tlat mai ni setana hian atira kan soi to angan chhungko ti ke dar ti ria tum em mai ni tu lai khovela ka du lo de mai chu facebook a engama huanga hian zona le chanan ronda nu pakar fello ten ronda chuta chuan enge thuron kan pek tlang pu then dei ro kan tiringot thina atop kho ka lo chuan kan nupui kan pasal te then mai tur kan ni lo enga mo hlek thil ho te wanga kan kopui de kan then mai hian setana alom em ani ti hria tu chu wang chuan kan kopui tan lo fel fai to lo ni pon do kan zirve tur ani a kan do anga pathian ma a kan tiam ta ro atop khok in uire san na tele kan bula an cheng du ta thlot lo ni lo chuan ho kan kopui te fel lo na te chu ingai dam zelila I chen pui zelangu ti hi karon promote tu chu ni tani nga tinge kan ti chuan pathian ina hetilaya in tlan siakna beitu kani na konga in tlan siakna finishing line thleng tur atop thleng nge tura pathian min beiseila atop kan thlen lo thei lo na tura ta na setana na ahman rohman poimo ber pakhat chu na china ka soitang khan chhungko cho buai hi ni tani chu wang chon chhungkua buai chon enge buai chhungkua buai chon kan father nun konga buai ngala nu pa kan railroad dik theilowa khotlanga buaya ram a buai ta thinani mizorama educate tak ma kan tamna chan bula po hi abul bera chon chhungkua kan ngai tha wangani hi ti ta ila kan soisual tampui ka ring lawani chu wang chon ho chhungkua hi invest ngamila chhungkua tan chon sumle pai po mangamila kan fate nena kan in kom hlim thena turani chuan kan thil nei kan sumle pai kan hun le tha te hi iren lawang u ka ti tu ni chu pathian program po ani chiang ani bible hen mun tam taka chhungkua ngai poimo tu tele chhungko poimo jei voi mun tam taka ron jiaka chu pathian program ani ho chhungko hi ingai poimo thar le tengu atopa camping kan tia kan fate sual an khoi ton huwa camp kan han tia ke matang chawin pian thartir kan tum ahar salu tuk to solin an nun na satakina beito a chuwang chuan
camping te kan ti hut thut ngai lo tur hian ho chhungkua hi camping na hmun ni sela chhungkua hi revival na hmun ni sela chhungkua hian lalpa mai cham din thinila fa te bula hian thu thra te lalpa mai chama hian soi thinila chhungkua worship te hi nei thinila chhungkua te nen hian ho pathian hi i be ho teng u pathian kan biak na kau hrana kan in man hi man jana ka soi to ang khan community base a hu ho ngon ni lo hian ke ma ni personal life a kan nuna kan chung ko nuna ho ilalu tangu kan sa khona hi chung ko ala lu dila chung ko in kan sa khona ka hrana kan in mana te hi chung ko hen ho iti nung thar le tengu ti hi tukina karon cha du cheu ani lalpan mal min som fek ro se amen